in ngai tua chiang lem lovin ni tin Darthlanga in en china ni tiro ma se Darthlalang hi thil makdang dai ber pol le thluak tibuai map thei thilani michen khat chuan an at pha deuh hiala physics a thil ni theihloh te atar langa tun thlenga scientist ten an la soifia hlei theihloh thuruk a thup tlatani I thlak ain Darthlanga ilan dana dan dai chante kan soidona Darthlalang chungchang I hriatna azau pha sot donani channel subscribe like comment le share ba ka hype kha o Darthlanga email dik tak I hmungai lo Darthlanga in ena piang hian email let link chia I hmuchin I ding le ve a in let thoka ma se hei hi I thluak chuan apa ngaya ngai na pom thlap to a ama nui moizirin I hairstyle I siam thachina ni kha I thlak photo I hmu hian maki di deuh hlek thinem ilan that lo wang po ni lovin midanginan hmu dan che dik tak alet ling ni ve lo I hmu wangani I hmu than lo ni wangin emailin an lo na chete kha alang sar tabi kani mail thar lak I hmu ti na ni lo pon lama chonga ilan dan I in hmu ve ti na ni a midang tan chuan khatiang kha an hmu reng dan chen ya thil dang lam po ani lem lo chu wangin thlaka chuan kalang che theihlu tuk ti photo su ini na dik takani kha Darthlanga hian ding le ve hi a in let ling lem lo hei hi chu makiti viau mai thei a let ling in kan lan reng hi iti mai thei thu dik chu Darthlanga hian ding le ve in let ling lowa nung le ma in let ling jok hei hi a chan chu Darthlalang hian eng light local kha a local na kong lama bok akap let reflect ani Darthlanga chonga meter khata hla iding ani chuan I thlalo lang kha fit thum vela hla a omang hei hi thil in let ling om chun chuani ding le ve in leta kan hriat tlat na hi kan suang to na mit thla wang mai ani kan thla lo lang chu midang thla min ma chona lo ding anga kan ngaya kan thluak in chu thla chu alo her quality-ra ding le ve a let ling ta thina ni thu dik tak chu Darthlalang hian engma a her kwal ngai lo he thil I hmu dik lo na hi Darthlanga ni lovin I thluaka a omani Darthlanga I in en reilu tukani chuan thil ommia lo hmu thei hallucinations room light eng vak lawa email kha minute som chung vel han en char te thil danglam tak I hmu thei ani psychological phenomenon chi khat strange face in the mirror illusion anti mai chu alo thlenga email chu adang lamanga a in pot marin a in pot koi so yang mi chen khat chuan an mail chu tibuai om tak tak te an chung te mail angin emo mil shet ngai mia lo melang ten an hmu thuan soini nima sela engma lo thon tur om lo hei hi thlashang lampang ani lo he thil mak tak mai hi Troxler effect anti awang alo thleng side effect ani imitin email in thak dang lam mia lo a en char wangin I thuak chuan chu thil chu hmu nom lowa ngain atiri ral tibuai ya email chu lapa ngai renga ma sei thil hmu theina chuan chu mun rak chu thil makdang lap tak le rap thak tak angin aron no khat ta china ni email ngei chu I en reng lain midang da ya emo hil dang hla om taka te achang ta dai china ni tiro chu wangin Darthlanga in en le wang huna irin em I thla khan thil ni lo pui hmu tir thei chen ni ti shi to don ya Darthlanga email lo lang kha nangmah ain no pangjok Darthlalang chungchanga hian thuak tibuai map thei thila tam hle a hei phei chu anasa le zwal ome Darthlanga in ena piangin hunkal to I hmu thina ni eng lai chuan email atangin Darthlalang lam chu apana imita aron let china eng lai thi kal chakhle ma se kal kwalvel nan hian second chen tlem te amang ve thowa imitina hmu thla kha nangma tho chuani ma se nangma a in tlem te in ano pangzoka mit khap kar tak meu nangma no pangjok ani Darthlalang hian ilan dan chau atar lang lo hun tlem te kal to ai thla kha la a nangma hun kal to eng anga tlem po ni se I hmu non to ngai lo tur nen inin hmu thina ni Darthlalang hlauna natna om spectrophobia hi Darthlalang le hlim tla hlau tlat na hi ani a mi chen khat chuan Darthlanga an ma ni hlim thla lo lang chu midang dai lo thli reng tua an ngaya ngoi renga lo thlirin ama lo soi sel judge trin ni in angai ani chen khat ve thung chuan Darthlanga hmu lo tur hmu palan hlawa hlim thla chau an ma ni hmel ni lo vi mo thil chevel an mit khap rwala bo le dai hmu an hlawani
spectrophobia nei tan chuan Darthlalang hi thil ti chiang kwang lo tu ber thil tak tak atak ram le suang tu na ram po thliar sang theihloh wa siam tu ani Darthalanga anin hmuh zeu po in mang an na le hlo thon na a thlen theia ni tinama ni kanin en thin na chu an tan chuan nuam lo taka om tir thei tu ni zo ka ni manlai chuan Darthlalang hian thlarawa khung bo thei ni in an ngai thin kumzabi tam tak liam ta khan nam sang sang ten Darthlalang hi ke thei thil satlia chau ni in an shelo mi an thi in an thlaraw chu Darthalanga atan khung bo ani lo na turin an Darthlalang ta chu an khu chin ani anin soi thei satlia mai ani lo an hlau tak zet ani Darthlalang hian mi thi thlaraw ke them alo man be theya akal zel tur adang the ni Darthlalang ti ke po an hlau tak zeta an pui thuna chuan kumsari chung van duaina thlen thei ni in an ringa achan chu Darthlalang ke them chuan I thlaraw ti che thei ni in an ringa ni chuan tam tak chung chu Darthlalang hi za tak le phim khur tak en kolania thlaraw lam le rilru lama thil poimo takkol tu ni wangani Darthlalang tle satle in minung le mithi in kar kai lona do zom theite van nei na le van duaina thlen thei tu kan hmalam hun hril tu le kan thlaraw hrui sin takin athlung bet thei anga an ngai in te hi angai nom hle ani nasa ten thlat zong te nan Darthlalang an mang Apollo mission hun lai khan astronaut te chuan thleilunga retro reflector Darthlalang an hnuchia satliani lo science thiamna man ruani zo le changin scientist en chumi chu tinzonin eng laser an kap chuaka chumi lo so khok let le nan chuan hun eng tia reingi ahman an lo chin chia chu eng light kallam le holam hun man rei dana tang chuan leile thlain kar hlat zong millimeter khat po tiswal lovin an chu chuak theya tuipui phone te tectonic le thla in min hlat san tial dan te an chu chuak thei vekani chu tiang chuan Darthlalang chu wanlam hlat zong te na man ro lo ni ta a mana tanga sha chian an lo chak to leile thla chu engzung hmangin thlun zom na leilon min do sakta ni Darthlalang le lama tang chau hmuh thei hi Darthlalang pa ngai tho ni in light in en hlei chau ani Darthlalang le lama tang chawin hmuh thei a omi mokan ti hi kan hre swal ani chu tiang Darthlalang le doi thil engma a om lo light in en hlei wang mai ani le lama tang chawin hmuh thei angin alan thin na chan chu pindan le lam chu light eng thatakin anda a le lamero chu thim takin a om wang chawani pindan eng lama mi chuan Darthalanga ama thla chau a hmuanga pindan thim lama mi ero chuan eng kim hmutlang vek thuang light en dan hi in ang che in da ni chuan a le lama mi ve te chu fia takin alang ton to ang eng thila tang pu in Darthlalang hi asiam thei deuh vek atlang puin thilmam thatak light reflect the ni phot chuan Darthlalang atana man thei tuitling phone chemia lote thir note le Darthlalang glass lamchi le smartphone screen thleng khan in en na Darthlalang mirror atana man thei thlalan dan fia le fia lo hi aman ro wang ani lawa amam that le that lo wang zo kani dil tuitling chemia lawa hian in en na Darthlalang ang deuh tho in kan lang theya mase tui phone le luang laya chuan athla ka let reflect kha afia lovin asoi chinani chidangin soita ila Darthlalang hi khoimuna po a om thei ti nani I thluak kha ni landan chen khat kha ano khat chop Darthalanga in ena piang hian I thluak khan thala ka ini na dik tak ang chia kha hmu dir kher lo che chuai chuan I thil sha to sa I be sei dan le I mel I lo sha than to mangin alo no kha chin vun chuar laia tilang mama I mai bola tilang nepa hun kal zela I mel danglam shet po I hmu kan fau chin chu wang chuan zoi I mel lo danglam shet po I shingai manglo ini na tak nilovin nangmah in rindan le be sei dan ang bak in mungai lo I chip sam lo tlem te deuh te I vun lo upa deuh emo I mel lo danglam deuh po in nangmah ini na ngai reng ang khan I thluak chuan lo en tir thin cheni email tak chu inge ani ise tak lo Darthalangin alet ling zonga lan tirte camera inati danglamte eng light fu tok lote I thluak in I hmu be se anga no kha zel thina wangte hian email dik tak chu Darthalanga ila mungai mi lauti in she chuakang I thalo lang chin I thalak tin hi be se dan le a hun lai bo ro ka zirin adanglam zela hei hi keima dik tak chu kani hi hanti tur bi kom chuang lo ilan dan kha eng tik lai in adanglam renga
i thluak in a them chu lo char khomin a belh bom ta thina atang chuan i hmel kha hria atang le hmel ang lo riawin in shele thin hei hi at wangi mo bolwang poni lo thluak na tho dan neuroscience ani jok i hmel hi hmuh i tuma piangin i thluakin alo siam rem zel ti na ni chu Darthlalang le camera ti hian an bum lo chenia in hmuh dana danglam zung the ni ti an tilang jok mai ani ole tun hnuah chuan Darthalanga a hma ang khan in en thei to lo mai thei i thluak a chiang lo zo vek to ni chuan kanin angani mai channel subscribe like comment le share ba ka hype kha chu thei ngil lo lo